Pi khawngaih kal dawn. Ka haw dawn a. Ka haw dawn a. Aw in kan nei a. Ani pawh khi. Khawngaih kal a. Chu sawtah ka va leng a mami te in a. Aw kum engzah ngei nih tawh. Aw ngaw rawh aw. Ka hre mai lo. Ka hre mai lo a. Enteh Zo inspiration te kan nia maw? Christmas puala thil pek kan sem kual a maw? Christmas pual thil pek kan lo pe ve ang che aw. Kha hei hi cheng zanga hian hei hei hi Christmas pual thil pek in aw. Kha le. Khai aw pui ve. Oi so lai so ka in awm na nia hei sawtah ka naute an awm bawk a. Oi a va lawm awm ve. Aw i lo dam tha zel dawn nia aw. Aw hei ka upa ve tawh a. Tin keimah tawkah hian hnathawh hi chu nuam hi ka ti sia maw. Aw aw aw. Tichuan nuam. Eng nge i thawh thin eng nge i tih thin a? A nau pawh ka awm bawk a. Tin hna hnathawh hi kan hmang nasa bawk a keimah hi. Aw aw. A va han lawm. Hei hnu hnu an hei ka naute hi. Ka naute ni bawk a. Aw aw. Eh kai. Aw ti sia ve. Aw. I la nula hle mai ka ti ka rin aiin maw. Aw. Ani le aw. Aw kal phei rawh kan lo thlir liam ang che. Aw a khu lai te khaw nia. Aw. Ui te awm na khu maw. Tunge hming ka pi hi. I sel vel hi ani a piler khua. Hemah te hian a lo kal theuh theuh a. Aw a ni aw. E kal phei than than mai. A hun chawhnu lampang a hmang tawh a ti hian len a tawm hle mai.